Hello guys ka channel hian ka lawm vek chu in lo dam vek em hei vawiin chu ih thuthleng sei ih a thar hlak ah kan chang tir dawn a chu chu video tawp thlengin in lo en zel ru aw guys. Kan chair hi a nal tawh lo lutuk a hei a ti fai mek ah tunah hian hei a rawng a mawi tawh lo lutuk a hei nakinah a rawng hnawih zoh hunah ka lo ti lang ang aw guys a ti fai mek a vawiin sikul an chawl a. Tlai hei tiang a dum lai vel te hi an ti fai a hei a rawng a mawi lo lutuk a maw hei pa ber pawh hei a tang ve tawh. Hei a dum mawi tawh loh lutuk a rawng rawng an hnawih dawn a maw hei thil ei pahin. Hei lehkha thap in lehkha thap in lehkha thap in a nawt mek a hei emaw lawk lo ang chu a va fai a va fiah lo ve hei a lang a hei hei tlem chuan a hreawm deuh tak hma chuan a dum lutuk a maw guys te u a. Nakinah kan lo ti lang leh dawn nia aw guys chu keipawh pawh tifai turin min lo ti ve sia ka va tifai ve lawk ang aw guys nawt rawh min lo ti ve sia maw ka va nawt ange. Engtinge tunah ui hei eitur ro ngaihtuah leh ringawt tawh hei a ngeihna a awm lo. Chaw kan ei kham deuh chauh nia ni chin khan darkar khat darkar darkar khat bak a ni lovang maw guys chaw kan ei na hei puan ka la a ka va nawt ve nge aw. Khawi ka nawt ve dawn. Nawt ang hei va ke ve ka lo fai lo ke ve. Guys, hei kan ti fai ve nge aw. Ha guys ilo ilo englo palh ange aw va pe ve rawh le hello guys lo ti rawh le. Tinge? Anu ten an ti fai a ka ti rawh le saw saw kai sam. Anu ten an lo ti fai a ti rawh le. Anu ten an lo ti fai a. Oh. He tlangah hian an ti ngei dawn a a eng lo va a vawn chhiah loh em em sawta saw mami lo chhuk mek a mami. He lamah kan ti leh ang a, a chhan chu he lamah ti leh ngai. Guys hetlamah pawh hian a dik lo tlat hetlamah hian dah ila a dik ang aw tikhan umm tikhan. Chuanin guys hei lehkha thapin an nawt mek a hei hi alo hmuar deuh tawh ang hi maw tum bal hmuar pawh ni lova hei a bal ang kha hi tum a beh duh lutuk a maw chair ah beh ah chair ka tih thutthleng hi maw thutthleng ah hian a beh duh lutuk a chu lehkha thapin an nawt mek a chu tih tur ka neih loh vang khan inchhung lamah ka lut leh daih a chuanin. Hei an lo ti fai mek a chuan ihh a fai duh lutuk a hei lehkha thap nen chuan maw nawt chuan chuanin pite a lo kal leh a chuan tihfai a lo pui ve leh a chuan hei a lo nawt fai ve a dum lai lai kha maw. An lo ti fai zel a. Nawh fai tur pawh kha a lo tam ve ang reng bawk sia maw hei a rei tawh ve bawk sia chuvang chuan a peh kha tam lutuk vang khan nawh nat deuh hei a ngai ve bawk sia maw chuan tikhan min lo en sak zel dawn nia guys chuan thil pakhat leh chu thuthleng sei ti turah khan chair chair hi ka lo ti reng mai maw ui ngaihna hi awm lo chuan hei tah hian. An lo nawt leh mek a. Chuan thil pakhat sawi leh tur chu nia ih thutthleng sei ti turah khan chair kha ka lo ti reng a nih chu maw guys in lo ti leh maithei a ni eng nge chair chair i lo ti a thutthleng sei tur alawm in lo ti maithei a ni aw guys ka tawng sual ve a nih chu maw tawng sual hi a lo awl lutuk a nih chu maw hei. Umm kan lo tawng phuang phuang bawk sia a ni tan tan te hian ka lo la ve tawp a umm eng nge a hran liau liau insiam eng emaw eng ka la ni lo a maw hei kan awm dan tawpin a ni awm ang ang hian tawng pawh hi duh duh dan hian ka lo tawng a ka lo fimkhur chuang lo a min lo hrethiam dawn nia chuanin tikhan umm. Video ah post tur ka nei loh vang khan ka lo la ve anih chu maw min lo en sak hram dawn nia. Hei an lo nawt hi chuan hei a lo lang eng ve deuh tawh anih hi maw guys a hma kha chuan a dum be kha a awm a tunah chuan hei fai tawh lutuk chuan nakinah rawng te an lo hnawih leh chuan a nalh dawn lutuk anih chu maw. Hei guys in hmu thei em hei an uluk lutuk a nih chu maw hei a peh lutuk a hei a then te chu chemte te pawn an khawk deuh a maw hei ahh a reh har ve deuh nen hei in hmu thei em a sir te hi maw a dum deuh te hi a la awm a a la awm nual a nih chu maw a reh har ve leh. Reuh lutuk a uluk a ngai lutuk a nih chu maw hei an uluk khawp mai. Nang eng nge tih dah hian maw eng phone cover khawi mi ei hei tah hian phone cover hei. Inchhung lamah hian eng nge tih hi hmuh in ka hei thil an siam hei tah hian noodles a lo siam mek a hei guys. Chuan guys hemi video hi tah hian ti tawp rih ila a tawp thleng ka tih chuan a sei dawn lutuk avang khan in tan a ninawm thei bawk a maw chuvang chuan ih kan duh tawk ang a chuanin hemi video hi part one leh two ka dang a thutthleng sei zanga man lekin. Ihh a tharah kan chhuah thei dan tur maw ka lo ti lang ang a min lo en sak leh theuh dawn nia min lo ngai chang dawn nia. Next video kan inhmu leh theuh dawn nia bye bye vek ule.